Aram vachal thenriat na silai ari grol chuan mipui te chu rak teng tung chungin an tlan dar ta chiama chutia mipui rak teng tung chunga an tlan dar chiam lai chuan valupa biak zaman ring leng longin tuna le ati tuara lungdar tlangwal te chuan bo ngal hukin mong bu tlangwal ho lalle upa te man tu te nen lam chuan an sa thum ngal oka an tam ne buka mi som lek te chu reilo te a an that ta phiara lai or chuan ral rata leya letlom reng chu boi som vatin thian pa tang thram ro pasal tha ini kha tia mitui khapper sak chungin ral rata engma hreto lo le adar ding lama silai mu luna atanga thisen chuak chu hup vatin ti har tumin a han soi noka ma se ral rata chu nun na nei to lo ang maya zoin thisen a lo nem bok nen andang dal maya valupa biak zama chuan bolpu ko turin tlangwal pani atir liam ngal vata mipui tlan dar ho po lo pung khom le to in ral rata engma hreto lo ti hriat taka zoi vek to chu leinat takin an thlir thapa tu apui le anu tial zingi po mitui tla teu chunga tlan hlok in ral rata chu an bo roka an tra ngal homa tu apui chuan ka u thoro ka u ti mai hi chuan min kal san su nauban par moi deuh kalo honang che iti kha ka u thola katana nauban par ilo hun chu kasama hian min thia sakta che tia tra hla a han cham meu chuan lalmuala mipui pungkhom zinga nula le nu ho om ve te chu in sum zo lovin an lo tap ve pura paril runo deuh te pon mitui an khap ter ve sak tho mai ral ra tapa ral thada ero ngoi rengin afapa chu a en ngoya ma se chik taka a mel en ro chuan a in sum hle ani ti a hriat theya mi pa chu an tap tur ani lo midang muwa a moi love ti ve ngat thin pase hel tak ani miawa amit tui ti tlak tum lo burani lal du lianan a in chunga zon lu tura ati angin lal ina chuan an zon luta bolpu lo thlen hun an nga thapa reilo te nuwa tlangwal pahni le bolpu chu lo thleng thuain bolpu chuan a ral rata engma hreto lo chu a han nen ngal vata a hliam tor hi ana maya bei sei tur a omin karing to lo ne tin ral rata engma hreto lo dang bal mai dar ding lam atanga thisen chuak reng chu ti top tumin a bei fata lalmuala mipui pungkhom ho chu ho du lovin an khopa sal tha thi chonga let reng adam chuak zawng em ti po hriat lo chu bei sei na chete nen chanchin ngai changin an thu thapa ral rata hi atun manun ka siar tlak ni lo ma se hetia anun asiam that nu yan tun ma mi minun rong takle chapo tak ni thin kha mi in thlarung mi takle mi poi sui lau tak ani to a mai thai re theile pasia te ngai sakin aphak ang toka tran puin achom dol ve zela sa akala in voi khat ai kan nei suana toke tin asem zo vek zela chutiang khopa nun in siam tha chu khomi pui te pon ngaina a nel thuain mi pui te chuan a thi bo mai chu an phal bik lo ane bolpu chu bei seina chaw tak nen an ngai chang thapa lal in kota chuan an thu thap hloma tua pui te nu fa chu nu then khat ten ral ra te chu pasal tha tur chel tak ania
a tha chuak em ang tiin an nem mola bolpu chuan har satak chunga thisen chuak reng ati top nu chuan amar om lo a han dap kual le vata mar phu amu mai theilowa amaya thlan tui luang zoi chu rupuatin beisei ava chau thei ngai ve mole tiin beidon nan reng tiin ra ta zak noi chu a han dap le a bolpu chuan pasal tha nge ihliam an te reng nen itor a chel hle mai lo tang fan ro tiin ra ta oma akut king ni chu matin voi thum vel a han nema ra ta chu lo ta chuak kokin a zoi le tiala bolpu chuan ra ta ban rek chu a han met le wanga chuta limmel pusang chungin pasal tha nge i tuar chuak don ta ani hi hetiang ema mitor chel hi kala hrengai lo ani ati hiala laldu liana chuan ka pasal tha ka khodai ngul chu a tha chuak thei don mo tia bolpu azo chuan bolpu chuan lalpa kan pasal tha tor chel takhi a tha chuak le theiang tia a chan chuan laldu liana chu leikapuya chuak ngal vatin ka kho pasal tha ra ta mitor chel tak chu ngai tu om ani to lowe kan pasal tha chuan a khuwa le tui veng him turin pial ral kongka atangin alo let le ta chu wangin lungdar khomi puite u ngai ngam takin mani in lam theu panula chanchin kanin hril hrezel don nia tia chanchin a han puang chi chu lungdar mi puite chu loma wangin an phun mura lalin mi puite chin tura ati nu chuan mi puite po thu oi takin man in lam theu an pan ta hloma laldu liana po chu lalina lut le ngalin ra te hi a tha chuale ma chu lal ina hian en kol na thaber dongin a om turani ati bur awangin tua puile anu tel jing chuan ra te chu en kol du viau ma se lal thu chu nial ngam lovin ra ta ber a that to tho awang chuan lung oi takin in laman pana lungdar khomi puite chuan ra ta nu in thlak danglam to zia chu an soi huaya tun ma kha chuan mi chapo le nun rong poisak nei lo ni thin ka tuna chuan mai thai re thei le pachhia te tan in nga fak na ni chawin angai saklom em mai boka sa akala in an manin ei tur po changlo khopin mei thai re thei le pachhia ten an nei lo ai chuan keima ni zok hian kan ei lo mayang tia akap tu zokin ei tur nei lowa asem vek changla atam hetiang reng hian mihring hi alo in thlak thei ani mo tiin zanria po e tha hlei thei lovin chung tin mai chuan ra ta chanchin chu an soi leia lalin lampo ra ta hian alu alum ne hle ni turani upamin chuan o thian karin lalpa mihring hi hetiang khop hian alo in thlak danglam thei ani mo tunma zonga kan kho chevel kho rang te poina an hloron nun rong le sual torot tak poisak nei rut lo ni thin ka tuna chuan ei i khuwa mei thai re thei le pasia te tuam hlom tu le in nga fak na ber alo ni ta der mai hi keizong oi har kalati khop mane ati chuan upa pakha chu lo in rol ve vatin kai ruma pa soi ang khan ra ta nun dan in thlak thut ti makkati in oi har kati ve tho mai ma se then om khoveng te soi ka ria danin sa aka reng mei thai le re thei pasia te pek lo lai anei ngai lowa eng emo chang phei chuan
an manin ei tur lo khop hialin mei thai le re thei pasiaten an ei lo ai chuan ti in a sem vek zele an diasin alo ti chuara lal du lian chuan ani khop mai tun ma anun dan zong chui kir sak chuan hetia anun dan a thlak danglam tamai hi makti om hial po ani renga mipui tam zawk ten makti in oilo po ni se om ka ti in kadem hran lo ma se keizong hetia ralhratan anun atlak hi kalom puin mei thai le re thei ten sapel an nei belin hum him tu an nei bela kalo ngai mia mai asin ati thena upamin kai ruma pa chuan in thiam lo mel tak chungin lalpa i ro rel na pui tur sia i ruat te hi min hriat thiam kan ngai ani thil kan ti sualin mi poi kan soi lek ani hi ngai tua lo tur kan lo ngai tu in kan lal thazar na hnuaya muang leya kan nomazara soi lo tur kan soi pal ani ti in thupa a han soi le no noa lal du lian chuan chutiang ani hleinem keile ka khomi puite thlamuang taka omtir tu te chu kei ni lovin nang ni ka ro rel na min puitura ka ruat tele wal upa te pasal tha te wang chawin eile in tur sil le fen tur tla cham lo mai zo kan ni e ti in lalfing ti taka ti thla ka hun ti hria in hei bu seng a hun chu ani tamaya chom dol ngai chung kwa engza nge omang wal upa ten lo ngai ven sela malak dan tur po wal upa te kuta kan da mai do nem niang ati ta ya upamin kai ruma pa chuan kan lal ro rel dan chu tha ka tin ka pom zong takane ati chuan upadang te pon lal du lian ro rel dan chu tha anti ani ti lan tirnan an lu an mutliara ti dang vorzelin leng nutar akhuan nu reilo te a tin zai an rel ve ta zanlai ar khon hun om vela chuan lungdar kholal in chunga chuan chhum var hi azam lu chiaya mun danga ero chhum mu tur pakhat ma a om der si lowa ma se lungdar kholal in chunga chuan azam lut miau sia thilmak tak zong ani ngei mai chu chhum zam lut chiai chuan arim tui em mai hi a keng tela lal ina chhum rim tui em mai azam lu rual chuan lal ina argek te chu a hma a in an mutui zok ma emo ti mai turin tui taka mu in an nar suk loma chu chhum rim tui tak zam lu chuan ral hra ta chu mu thei lo khopin a boa ral hra ta thi sen lo nem awanga vundang varbal to chu mi hrisel thatak vun sen suwa ang maya lo omin adar ru silai mu in aden tlia sak chu tliak lo ang maya in zom le in ati rol silai mulu na ko vui po chu silai mulu na hnu ani ti hriat lo khopin a phui le veka a vun po ser ang main a om boka chutia chhum rim tui takin a hliam ati dam taka chuan ral hra ta chu ni kho hrelo a om tolvin tui takin amu bor to zoka chu chhum var rim tui tak chuan ka hna ka zo to e ti ni om takin alo zam lu na lam chuan zam chuak le in van bo ruak sang taka a tham ral ta veka lungdar khomi puite chu mangbo thak khopin an mu bora ral hra ta po amutui bor kher mai khuwa alo var chuan ral hra ta chu amut mun na tanga thu chuak hlolin a han hoi kuala amut na mun chu lal inani ti a hrengala engtin nge lal ina hian ko om ngot thei tia makti taka a om lai chuan thil hriat chhuah nei ni om takin
adar ding lam chu a han tap ngal roka puanin uluk taka tuam thlap ani bok sia ma se na anei om a hre bok si lo adar ding lama an ka pani ti chu chiang lo takin a hre ruaya adar tum na chu phel sokin a han en chu silai mulu na ni om tak ser chu alo om nge ya ma se nimin tlai lama thil thleng ni khan a hre bok si chutia makti taka a indap kual vel lai chuan lalnu lo tho suakin ral rata ni khorelawa let reng chutia alo thuluau a mu chuan oi kanu tia tre tuarin khumpui lama tlan letin khumpuya lal du lian ale afapa zalo mamulai chu abo roka a hlau lutuk chu a khur zoi thei hiala lal du lian chuan enge eng thil nge ni ta khatia rak teng tung chunga mi bo tak chiam ni tia azo chuan lalnu hlau thlabar ka ang thei to lo chuan khur lokin ral ra tamun nalam chu a kok khur deta lal du lian chuan eng tak chu ni ang mo ral ra ta chu a chat thlata em ni ang tia ngai tua neu chungin lalnu ko na ral ra tamut nalama chuan kalin a han ena ral ra ta ni khorelawa mureng kha alo thulo mai sia lal du lian a po chu ameng phar ve na sakhop mai lal fapa kum som mi lek zaloma pek chuan ehe ural rat idam to animi tia panin ral ra da chu nai set sot atangin a han bia ral ra da chuan hei kadam to ani hi amakle mai ative hiala chutia ral ra tan oka asuata ka chuan lal du lian a po in thing harin ral rat avomak ngai vele nizana kha chuan thi chhongin ilet reng kha ani sia engtia khatin na nei lo ang maya dam thavar nge mo ini le ati chuan lalpa ka hebik lo ane ka har phat atang khan na ka nei to lowa hei ka liam po atam diam to zunia tin a liam omna laya sir chu a hmuwa lal du lian a po chuan mak atingang mai amak tilutuk angai na hra si lo chuan alu thak lo pui hian nuain amak takle mai a khuawang la si te hian an lo kan se ani lo mo ati chuak pong maya lalpa ngei dan siam thiam har ka ti khop mai ti in a changa chutia makti taka zona an san thei lo ve in zota an buai lai chuan a zinga thangthanga lalnu tre thom hrephak then om khoweng te lo lal ina lo tlan lutin lalpa poi hai a omem ni a zing thangthanga lalnu tre thom kan hriat tak mai ni an ti chia ral rata na nei to lo ti hriat taka lal du lian a bula lo thu an mu chuan ram huai muang maya mengbial kokin tong chhuale na chang po an hrelo hiala lal du lian chuan lo be thuain engma poi hai a om love lo lu ro hei ral rata hi in lal nu khan a musualin a tre ta chel chul mai ani kha then om khoweng te kan ti thlabar chewa min thathiam ram ani ang chu tin thupa a choi mola lalnu po lo chuakin ral rata chu kokin khapa wang vek khalom ativin lura lal du lian ale ral rata chu an nui puta then om khoweng nai vai pa ho chu engma poi hai a om lo ti an hriat nu chuan lal ina rei om du lovin mani in lam hoin an chung te bula ral rata that to thule lalin chunga thil mak thleng an han soi chuan an chung te pon mak an ti ve ker mai upaho po lal ina chuang kai ngal sapin ral rata thi chunga let reng dam thale wang na nei to lo ti hriat taka
an lal bula thu an mu chuan phuzokin an meng bial ve kawk kawka lal du lian chuan thil awm zia alo hril zunga lal du lianan thil awm dan a sawi zawh chuan upa ho chuan avamak ngai vemole khuawang la si ten an lo kan ani dawn chu an ti tliara ral hrata thil ton zara upamin kai ruma pawh chuan hetiang thil hi tunhma khan khawchhak lama sawi thawm a awm tawh taka sin tiin lasi chan chin sawiin an ti zui ngala ral hrat ero adam thavar taboka lalin chu chhuah sanin an in lam apana an in apan na konga lal ina thil thleng hre lo ti chuan makti takin le phung mu an sawi ang maiin ral hrata an mu chuan an meng bial kawk zela ral hrata chu kal zelin ina thlen chuan lu ka pui atang chuan kanu kalo ho a han ti chu anu le apa chu mak an ti luat awangin chet na chang po an hrelo hiala pawna tanga kanu kalo ho ti tu o chu an fapa ral hrata o nge ani ti an hre chiang bok si ral hrata chu a thla chia anga a thla in lam a ron tlaw anian ringa chen na chang po an hrelo hial ani a farnu tua pui ero tlan chuak ngalin ka u idam tha to em ni tia zotin a ku ngal thlora a bianga mitui dan rual lovin aluang zoya ka idam tha tak to em ni tin a han zot le a ral hrata chuan a farnu tua pui chu duat taka asam chu sakin hei khuanu zara kadam thavar to alom tia changin in chhunga alu puya then om khoweng te po lo leng lutin ral hrata thian pa lai orapo man mo taka lo tlan lokin in chhunga chuan aron tlan lut ngal roka a thian thaber ral hrata chu a ku ngal hlopa thian pa amakin kavalom te lulem ka chan don ta chemo ka ti manasin tin a thian thaber dam thataka a mule chu lom luat awanga kwa chonga then om khoweng te an lo lut zut bok nen thataka lo chhonin ral hrata chuan thil awm dan a hriat ang chu then om khoweng an ina lo leng lut te chu a han hrila mak an ti tlang nge mai ral hrata pa ral thata po a bang bik lo mak ati thu a sawi chuak ve hiala ral hrata po chuan kei po hian thil awm dan hi ka hre thiam lovin mak ka ti ve tak zetani atia tikhan ram wachal then riat na kan lo chiar zo ve le ta